Guys, kei hi Deck Boys Mizo ka ni a, hei Lord T-shirt nalh tak nen ka rawn lan theihna chhan chu Hex the Marshal vang ka ti lo thei lo. Ka rap group duh ber a nia, chuan hei December ni 15 ka birthday khan min present ve a, a chungah khan lawmthu nasa takin ka sawi a, chuanin Lord member ho chungah lawmthu tih tak meuhin ka sawi bawk a, chuan an chungah hian lawmthu sawi sen loh ka ba ni ber hian ka hria a, mi an. Hrilh min fuih tha em em a, kan ka tlin lohna zawng zawng te pawh min hriat sak vek zel a, lawmthu ka rawn sawi tak meuh meuh a, chuan hei thla thar ni 15 emaw tih vel hianin music video siam ve ka tum a, hengah hianin support na ka rawn dil bawk a chuanin Nangin min tih hlawhtlin sak ngei pawh ka rawn beisei a, chuan ka channel Deck Boys Mizo tih hi lo la subscribe lo chuanin subscribe ula, bell icon kha min han hmeh sak ve ula, music video thar video thar vel te dang taka in lo hmuh zung zung theih nan tur a ni tih kha min lo hriat sak ula, chuan hei mipui lamah request duh te in nei nangmahni request tura min request te in neih chuanin rawn sawi hreh loh ula keimah ka lo buaipui zel ang a chuanin comment section ah khanin in duh ang video te kha rawn sawi ula kei chuan ka rawn up zel ang a chumi kha mi chu ti teh tia in tih chuan chuanin in lo in lo zel dawn nia in lo sawi zel ang a chuanin. Khan tiang in rawn sawi apiang kha thawk leh khatah chuan a ti vut vut theih thin lo va, zawi muangin kan ti chho zel anga chuan hei duhlai naute emaw mittui hi ka cover mai thei a nih loh pawn cover loh pawn free style ang pawn video rawn neih ka tum a, chumi chu Zorimawia emaw tuna ka channel Deck Boys Mizo ah hian min lo chang a chuan hei. A nih loh pawn free style te pawh ka rawn tum a chutah chuanin lord hi in la subscribe lo nih chuan lo subscribe ula chuanin chutiang atang chuanin ka video te pawh in lo hmu ve thei dawn tawh a ni tunah chuanin heti zawng hi ni ta mai se ni hman nuam vek muttui zing thawh nuam tiin ka thlah vek chauh a chuanin nu leh pa thu awih ula an thu hnial lo ula zah ula. Chuan zing tho hma ula exam lai te in la nia, lehkha te zir hma ula tih kha ka chah duh bawk chauh a, tha taka in tih theih nan leh in pass ngei theihna turin duhsakna sang ber ka hlan chauh a. Chuan hei U Heksa chungah khan lawmthu ka la sawi bang thei lo a, ka rap group duh ber mai Lord ah Lord t-shirt ka hak ve theih turah pawh ka dah ngai loh, ka ha thei hi ha thei a min siam hi ka lawm tak meuh meuh a, chuanin. Anin kawng engkimah min support avangin ang chu ka sawi bawk a, chuan Lord member a ka awm atang hianin rep lampang te tlem tlemin ka lo hre chho ve a, ka tih dik loh lai te min hrilh a, chutiang lai chu dik lo e, khatiang lai kha dik lo e tiin min han ti min han fuih chiam min han fuih thin a, mahse han ti khan mahni hnual pah nan ka hmang lo va, keimah tum ruh nan ka hmang zawk ka ti mai. Hetiang chuan hun leh ni kan hmang thin a, hei RTP tui kual ah sawn ka thawk ve a, hun hi ka nei lo thei lutuk a zan zing dar ruk velah kan chhuak ta a, chuanin zan dar ruk dar sarih dar riat dawnah te hian kan haw thin a, hun hi ka nei lo thei em em a, hun ka neih ang ah chuanin video thar chu rawn nei zel ka lo tih ka tum ang a chuanin mi support na kha ka rawn dil tak meuh meuh a ni a ka lawm e Deck Boys Mizo like subscribe and comment and share kha kha theihnghilh loh turin ka sawm bawk a chu ka lawm e tui ve mai hian.